ram riana thil ton mak ama sain keini thian ho hi chu lo han ni lo chang po hian aram rian wam ti be shim shimang kan nia akumang zong pon kan la upat lu tuk lo bang hian chung kolama po na thule em kan nei be ngai mi lo wa tuna garan sai tur po hi kan thian te bu kan huak zo do na saju thangkam tura kan kal truma ka thil ton mak ve deu mai karon sai do na kum sang hi som pathum ni tan ka shria kan thian ho ke le ka thian te pani nen saju thangkam pa ria chu kan tum ve ya jingkara chuan saju thang te chu kan siama kan buai khop maya kan siam zo ta mo tia chuan Haryana kan ma mo tur thil telamin dorlama chuan kan liam le ta chama dar somvela chuan chuakin kan thian pa te lo hi khuwa tang hian dar kar ni kal vela nia tlangwal chak thapa ngai ta ne ro chuan dar kar khat le chan ve vela po thlen thei o me amun te chu ba thlengin tlai dai lama chuan kam tran chu kan ril ruk maya an lo om na hi atlang san deu wang hian tuite po kan han choi khol le ri thol voi khat theu vel kan choi hnuwa chuan kan du to ka kan han chol hadam le dewa ti chuan tlai lama chuan saju thang kam tu chung kan chuwa ka kan kam zo ta mo tia chuan reilu tuk lo kan chola khuaron thima thang chu kan juk ena alu nu chuan samthum tha vel chu kan o ko me atuk lama chuan thangte puwa belin kam cheu chu kan tuma kan thang kha alo tlem deuh nen kan thang kam zong zonga aw vek thei si lowa ti chuan saju kan man sa chu chhum hluin saju tui hang ho pa cha kom nen kanei chak to hlom hle maya chopo no rung chumin kanei zo te hle ani chodu rual te ti taka chopo kanei thei phian maya muzai te kan han rela reiwak lawa chuan kan mu hil zui chu ni ngal maya atu kholo war chuna train e rong bolin a thenin tuite kan soya anwam kan ti phian mai chote kan ei ngala choi khama chuan kan han mu le phota chonu hera chuan kan kam tran le ta amani lamai na thang po tam deu wang chuan kan tran ma khop maya thang kam po ti chuan kan kam zo tia chuan darkar khadvel ngakin athim fel ta mo tia chuan ser thang chu kan juk ena kan ma tang toin kan phorin kan man tam chu kan ring hlom le maya thang kan juk en chen mak deuh mai hian a then chu alu chaute lo o ka a then la a ke chaute lo o ka keini la kumlamana naw ti taka kan hlauru ta phian maya thang kam po en zo lovin kan thlang ma chuan kan let lia erong te kan bola chei khama chuan kan muwa atu jinga chuan ho ngal mai kan tuma khualo war chuan kan chuang ngal nan mai ni kan thlen hnuin kan vari na lo nei tu kan thlen pa ni bok chuan in rialu dona po khan in ngam dona mi te kati kha kati chan chu lo kan nei lai khan kan ria ka thil pakhat kan ton tang khan kariak le ngam to lowani alo ti tamaya han ngai tu chian chuan kan thian pa te po kha bola kan tu lai berpon riak lovin an lang char thin kha nia kan howa chu tiang thil te kan han ria le nuwa chuan kan hlau ve em mai ni mi ten an ton ang em chu ni lo ma se kan ton lai khan kan no pang ve bok e matin ni kau tha in min lo tlo kau hi kum sang ni som panga march tha khan borala aboral dana hian tun thleng hian kan ril rulana bai ka che suala nia vai trak ni nge kan hriatina suwa aboral pha ta ni asutu trak hi atlan tlanga khodai ni wangin ache sualna hi atira mutu anom lova kau thiam lo hi ani me lova alandanin a side lam side jena atlulu ta alua hliam na takatuara mundanga hliam te hi chu thipui tur khopana ni lova amutu masa ten an mu pon biak thei ani to lova damdoin kan pan puya damdoin a hian chantla kani ta lova athi ti chu annem ngitani asutu ninge ngai vai driver hi kan thenam khuwa ten na ka inkara thingpui dor siam ten an soidanin arui ve vi ani durani ma se ani pon mian su ti hi an rebik lova anu an soile dana niya tin he vai driver su rui po hi asutu ninge em ti tun theng hian kan hrelowa
asu tu hi tun thleng hian kan la relawani kau boral hi katuar hleya in kon ngai ve tak kan ni wangani kangaya atelo singnun manchu hre om katia asu tu hi hriata soisak hial ka chak thina zana po kamu hin lei thei thin lowa a boral tanga kar khat nuwa chuan zan chu kamu thalo nen ka chaw tong khong chu kalo ching ve se kaniang engemo rirek le ka mai thilobu takin min tok nin ka hria ka har hlol maya chuta ka khumbula tu ber chu thli tho po omsi lo chana main muang changin arain khar ta trial mai ni chu tu ber hi kamut ma hian ka khar thina ka kal thap thina amak chu ka ti angrenga ma se kalo khar thei ngil palaniange ka tia ma se karil rukil khata chuan ka u chuan miran tlo moni le ka ti ani hetianga kawin milo tlo mo ka ti mai theina chan po hi mi hian kau tharawan mu thin thuan soi hi kalo hriat ve do wangania ma se tu ma hian an soi thadu lowa kau ni wangin nuam lawan ti te po niang hemitu zana hian kamu mai chu kau chu ka muwa now kau hian now ti hlir min ko thina now 1495 arun tia kanuina minauri chu ka hria ka har ko maya ma se kamuthil po ka hre si lo makati le maya kalau ching ve se kan yang ka ti da rangut mai ni chuta ka ngai tu chhuwa ka 1495 ati kha engti nangi ni tang ti chuan karil ru chu alu khat le maya hunte kal ve leka kau boral na po thakhat don ni be to ang ka chiang ta chi lowa thakhat chu ala tling lo de wang jana kamu chu kamu hi le theilo beka mu theilo hi kane ngai manglawania chutia kan mu theilo chu kaning vio maya sana kanena dar khatari don nai to kayu ti ngai thau chu opin kamu thei chuang lo ching wangila kamu hil ve thei maya nga katia chutia kan ching wang chu ka ken nuai chu khoi tu nom tlat hian ka hria ma se ka ngai poi mo em lo mai ro chu re lo te a chuan aron hiat le ta ni chu chuta za chon ka thu chuak lol maya ka khumbula plak chu kanuna ka khum ka kelama chuan ka u nge mai chu alo ding ani chu ka ham hailu tuka ka hlau nge ka enge po ka hrelo ngoi reng chuan kanin en tlok maya ka u hi damnaya a melang chi kha niya chuta chuan now 1495 ti chawa soi le ta atham razui le ta tai mai ni hemizana hian ka tlai war chiang hle maya enge omzian yang 1495 hi enge mo asoi che ni katia amak kati kher mai hlaulam pangkha ril ruwa omlo shima atu ka tu thuan kanei lai chuan ka u thla hi soi niu niwa uma ino thebem intong vem tin ka chung te chu ka zota ka chung te chuan me nan soi hi chu kan hria ma se kan la tong ve hau lo mai an ti hlom ka u hian soi du hi anem ni le enga tinge ke kher miron tlo le ka ti ril ru ni maya zan khat chu aboral tanga thakhat le ni thumna chi ania zanda ni bor vela chuan kan chhura bungbel kan da te chu atlari rum ru maya kan chung ko in kan har aveka bungbel lo ta dar noi mai chu makan te le maya bel bom chu ein khar vek boxia in khar chung ning tinge bungbel chu atlak thei mak takani chuta kan chhuar kongka chuan 1495 ti bok chu alo in ziak le ni chu chuta chuan kan tu ber chu ari reka kan hoi phei thapa engma kan mulo tin tu ber hi kan mu dona khan kan u hian a khar chian viau thua soi boxia mak takani chuta chuan kan thil ton zong te chu ka chung te chu ka hril ta vek maya kapa chuan mule phot te angu tia atu ka chun kapa chu ka u thana chun kalin boipui chon hadam toro thamung takin umro keini chu milo ngai tu reng su thamung takin chol toro avatia kauina 1495 asoi zia kha ama su motor number khani thei mai angem hria chuani om takang mo tin enga tinge motor number kha asoi zo mai lo le entirnan Mizorama register number aniang ti hria theinan MZ ti angten enga tinge soi mai lo le zona keima top thailo tur niya
lo om lu tuk ni lo ma se amak ka ti ma kron tar lang ve tuk mai ni tin kau thla midang na an mu dan te po rem changa om le kan soi lenga tin kapa thana ba kala tang khan ke pon ka tong to lo wa midang poina an soi hi a ziom chho ta ni thla wanga thil thleng kha thil kha kanin ti tlangwal tran tira thil thlenga niya kan khuwa hian aram hi kan nei thaviau maya ngola dur thaboka aram sa te hanna tamem ema keite le kel ral te sai te chen chuan an la omani sawa ilo washit aramar ti bel te po ve pe thuin an la tam viau maya ma se kan khorma hian rul ngal le arul tu han tamawangin aram wa hi phim khori ngai thin viau thina kan khopa ho po an chuklum zau zau to ni tum khat chu sa ka pel veya kaboi khat pel na niya kapain sajuka tumro ati wang chuan si chuka changa khothim nuwa po chuan kala thuran maya tlumpui kui du te chingpirenu ram thom te chu kangai thlapar maya churam nuai thim cha muk mai chu ka mu pia ve tial thung ma se akho har thau du bong kher maya abo deu wangin ka korlum ken chu ka ha mi se chunom lowa chuwang chuan sa han chan rei deu po chu anwam viau rewani akho har thau ti mai chawani e kabul maya thing troi lui mai le ra chuan sawa chu an ram chi a chi maya chulai ram vel chu doi jeb deu tan lo chuan zana mania kalngam na chi ni lawani ber maya ma se ke hi ka huai sen chu ka ti ho lawa hlom om nian soi mun hi chu kan lui chak tlat mi kan ve thunga ka chan bera haron chuadak mai lawa chuan ho tur chuan kain hera ka pia maya thingbuk hoya chuan mei chia nge mai hi alo ding reng mai lo ni ka murual chuan ka phudor maya ka ding chot bok chung lai ram pil rila mei chia halo omngot mai chu makati top thailowa karin dana chuan khomu choya ni karing hial mai ka han bia nula engei ti kabati chuan min chang haulo maya abenga ngo ni te chu karing da dewa ama airing in kan belea ma se ala tong du chuang lo amit tak chuan kamita chuan min en kal ringot mai ni ka chung ri la chuan enge moni hlauna hian min tham era er maya hlau hi ka nei lovin thing phu juk po ka nei manglo ka in ti ve thina ma se chung ri la chuan nuam lo tina riau ka nei tran tatlat mai chu mei chia chuan kordum hi ha pon fen duma feng boka asama saina dumnal le maya mei chelian takani ti po hriat thei maya chutiang mei chedu om mu han mu thut mai chu ka mu nei na zir lo bok nen makti lo rual chu ni lo wa chutiang ngoi ta reng chu ka ngai thata lo wa ka pan nai do na ma se ka che thei ho lo wa ka lo wang ti do ni la ka lo ru na kha re vek to bok sia tharau po ni ro ka bedon che ka ti ve ngal mai chuta chuan mak tak main thingkung chu aron che luaya chuta ja chuan mihring ni lo ka ma chon me ka ni ti ka hrathiam ve ta ka mor sung maya karel ru chuan ka tong trai mol mai bok chuta mei che omoi tak mai chuan min pui ta che aron ti chuak ta hlol mai le engtinga pui ngei du ka ti wata ani chuan ka pa shoi ho turin ka du che ni atia om na lam chu ka pan pheya ani po chu akal tamaya ka kal chak deu le kal chak veya ka phak thei reng lo mai phak ka tum hle nai na thei ngang lo bani e ani chuan minron enin khulai muna khon ka pa chu omani ati zo rol chuna bauta dai maya ka hlaulu tuk chu ka tlan ho tanal nan mai ni ka pu bula chung ka thil mu chu ka hrila ka pu chuan alo hre chiang viu maya heti hian kanula mu chan chin chu soitani kha mai chia kha atha hi aroin lar pho thina helai vela chuan an tri khai atling hi alasin laumi lawa helai ron pan le ngat mai hi I huai sen ka ti khop mai han ti te ya khanu kha adu lo chung pakhatina nei luya chung ko harsa takan ni thina an kho thanam tlangwa nen hian in mel duin in nei po an tum ve vio mai ma sen tu mangin anom thei ta si lawa an kho tlangwal pakhat chon rim ve thinin an hausak na mang chuan nulanu le pa chu ati lo ma mak pa tan po
an ie lo mai ni lovin ani ai du chu an nei lo ta hi maya in nei hun tu te po chu an ruat fel tange nge chu tiang ani wang chuan nula le bial pa chu ruknan tlan du na chu hriana pasal tu te chuan zuya nalua omlo chumi pa zo chu an khoi ta bor mai alua chuan silai goma an chut sok point a tre chuak du reng lowa kammangai che luiral ram moya chun kalo hmuwa kang che o hatia achat hazui chu ani tangal maya trap hom chungin ami pa mangai pe ruang chu ba poa ril ro ba pui chumi ta thinrim chu la re hek lo le chunula chu an pong sol ron ta ni chu mangai be ruang bula saruk ngal ngat an pong sol ron lukana chu om khel lo bang an trap faya chu ta alu chu ri bur maya engma hrezui ta lo bani anun na chuan atuar zo ta big lo ba keini ho hian at han kan la ya kan phuma khati hun lai khan kan thin porim bio mai lum anni kan hena in hum him duin miran pan ve trok ka ma se kan khuwa chu anan lut man ta lo bani aha chang chu athial rapar maya asoi satu te po manin kan thinarin hlom ema bang chuan phuar betin khama nung chungin kan lum thlata ni hatia ka khongai lu tuk chu lau chu soilo kamit tui chu alo tla por the ani kumsang khaza ko somre pakwa kha niya middle school kallai no panghar thakan niya ram hnuai kal saba bele chakai khor kha nuam kan ti thin le maya tum khat chu ka thian te pani an ming hi chu ta lang lo mai la chumi te nen chuan chakai me cher chi turin kan chuwa ka tuna rangwa mo le vai wa kon luin pona thanglama thlangdeu taka tangin kan zo chowa kan lui zo chu chakai ombak don lo ti kan hresa lui peng te jok te chu zo chho zelin lui dian la ya chuan mei cher kan rena wangin torch light kan manga chakai po kan man ve nual mai kan hlim ve khop maya lui dung kan zo chho zela harangwa mo lui le vai wa kon lui a in fin ni lai a lui kuang alo zau hu maya chude tang chuan khomo po azawin a theng thon wam phian mai bok keni pathum po chu kan ha deu boka rei lo te kan han chol dewa chu tianga kan cholin chaklam lui le lui in kar tunamol dung seimong kan han ennak chuan thil eng hring deu eng em mai hi lo eng phut maya kanomna tang chuan football field dung lam angvel hla nin karinga thoming ma achu alowa ache son mi alowa ngoi rengina enga ngoi rengin keini pon kan thira launa min mana kamul thi chu aranding sung ti chu ka hria ma se hlau angin ka om du lowa ka thian te po chuan an hlau ti an mela ka hre theya engtin nge kan ti don ka tia kan hanin rona lungrual taka kan thuthlukna chu ngoi renga honi ti chuan chu eng ngoi tak ram ngowa zanthim hnuai mu nuam lo tak chu kan kalsan ta ni thil ton mak bai te engi libra kato nangin kan soi mayange kan no pan lai hian kapa te khuwa chim lama kan omna kholian lem lo taka chuan motor lut mu mal pola lo wa kapa hi kan khuwa tanga hlawak lo ni khat kal vela hla niang chu chuta chon zir tir tuina oma lo ho zia boi thlang wangin thotan nia kal hi kar to pa ron ho mai thina no pangkum nga po latling lo kania ma se kha thil thleng kha tun thleng hian atak taka thlengangin kamit thla na cham reng maya kanu hawa kan mu chu akilamu kania kanu chu alaya chuna muwa asira kanau muwa akil kamunna bang chu tu berania parda kan nei lawa kan tu ber thlang zone hi aidu munania aidu kung le lam hian kan tu ber chu aron ho phak ti dewa aidu po chu sang thata kani mishing tan chuan thlanglama tangin kha tu bera khan ronda phakani lo shima kantina kher po makati wangani no pang arwal le kalania kanzan mu chu thla chu eng khop maya parda lo nen hara le lamtlang le ngotur khop te chu alang chiang ema kan mutui lai chu chiang mai hian ka hara thla chu lo eng khop maya kan munda bul mai tu ber parda po kan za lo tang chuan thla eng chuan kan munna chu aron chu ne ngor maya ka har chene ma wang chun mu chungin kan piaram ngo chu ka thlir mai maya ka juna chhuata ke ma wangin
kabula kanu tui takamu chu kawakawa kakawe le chon tu verdal thlanga chuan patling hmel ngo tak mai sam baria sira then phak mai chu aron langa kanin enring mai angkati ber chu passport size thlaka kanom vel thenga langang hi niya kamiswara ha awom thleng chu ka movek maya kahlau takhop maya arei takanin en nuwa chuan kain lukhu pa ka thlan chu tlana sa boxia kabulamu kanu chu amutui ro pui mai boxi rei taknuwa chon rizai kar train ka biru de ka alo to lowa ka tho huaya ka jun chu chhui ma wangin kanu chu ka kaule ta amang che chon chu pa chu ranom le ta kain zui ngam to lowa kain khole ngala anu chu ka sik tangat ngata har chiang mang loving enge ni haron tia dak chu ngam to loving sopa so tunge tu verami so katia kanu choneng ma lo so hatia amu hi le ngal dai mai a thosuk suka ka bo bi le ta chupa chon mi lo la en ring maya ken lu khole ngala anu po chu ka ngam to lowa chimjana chon jun ka cheni ta berin ka ria he thil he tak tak ka mo nia khati lai khano pangkum ngami mai lam ni mai la tun thleng hian kami thla hian ana chiang khop maya tun hnu kan ngai to let le hian makatia mishing ron dak ni se mitte amai pum puile avon rong te alang thei lowanga in chung thim pona tanga ron dak chu thim runom takania black and white thlak ang mai hian amel ka muwa tukber po apum pui ron dak ani lowa tukber chu atlang puin dal thlang zaite pali in belania anoi berdal thlang ka timaya ma se ka sai fia thiam lo khata tanga mu kha tungeni tang le ti hi ka ria chua changa piang hian kalangai tu thina ni kan thian pa thaim ni tuna karon sai tur hi kapu min shilania kumsang khajakwa somruk panga kuma thil thleng khanin anram wana thil thlengania ngai thatu ten in ria thiam theinan ka to nangin karon sai mai donani keini thian ho hi mi panga ni in no pante ta tain kom kan ni lem lowa kan tlang wal to no in kom kan ni fura tuna karon sai tur hi kan thian ho kan ram ria chuma kan thian pa thlaina minti boidan karon sai do na kumsang khajakwa somruk panga kum khani in kan thian ho chuan sa chuak tha anti naram pangengo a chuan kal kan tum ta ni atuk mai a chuan ria chu kan tuma akma sa in kan ria tum na pangengo hi soineu kha atam ve shim boka aram kan hanlu chu sanu po chu alo chiar de tup maya a phur po kan phur khop mai kan thian dang pani ta chu buk lo ngak tur le keini adang zong mi pathum chuan sa chang tu chu kan chhuwa ka thui po kan kal man lowa kan ma luka chuan sanghal ngek thom kan ria kan ve pheya kan thian pa pakha jok chuna ka pa niak po phoi lo chuna let ngal top mai van ne indi tak chuan buklam chu kan pan leya sanghal sa te chu kan chana erong te bol zung in cho te kan neya kan ei khama chuan muzai te relin voin lama kan kal chawnen mut po tui view maya kei hi asir bera kamuwa anti ti takero kawa shemu mal lowa ka thian pa te pahni chu anin hian ni te berin ka ria keila voin lama ka kalna ka chawdo wang chuan kamu hin har lutuk lem lowa atu jing kan han tho chu kan thian pa pakhat chu om na chu kan hreta reng no maya jinglama chuan zunrama thiara niang kan ti po chuan ron hoti ani theisi lowa kan ngai thalo chuan kan zong taringot maya kan buk thlang deu lengkir hnuya chuan thi hian lo om reng maya arwang te chu la chhobin leite chu kan laya kan phum taringot mai ni hemizana tang hian alom thomak tak mai chu kan ton tran tak ni zangna te hian kan thlang deu lengkira chuan au thom kan hre thina ke chuan kan thian pa thina hian felhlel deu chu omani lo mo le ka tiril ruwa ma se ka sei chuak ngai chuang lowa achang le silpolin te hi arnin lim le vek mai thina achang le kan ramwa hlan te hian kan bungbel te hi aloin paidar le noi zela
amak kan ti hlom hle ani kan boi dan chu digloriau chuan kan hria ho chu kan ril ruk tangut maya kan ho nuwa chuan kan thian pa pakhat chuan kan thian pa tha dan chu soi ta ni midang zong kan mut ton nuwa kan in hial thin rim deuh hleka keilain zutlem ka pai kha kalo in ve nen amu hil ta mo tia chuan karek hlum tam maya karil ru hale si chon leng kira khan ka zukda ta ka in thiam thei thot lova ka thian pa thla te khan kema bi kha min ti boina sa hle maya achang ne ka beng bula te haron tho huam maya achang le ka puan sin tur kha min phi nim sakin ka in chirin ka hlau em ani atita ni kan nu thaim ni keini nu pa hi kani nei na chu kum ni vel chu aliam to na in kani nei ma hian fa kan nei ve mana tuna hian fa pathum kan nei ya au pa ber hi kum nga ni to in anau chi a hi kum thum ani ya anau pang ber hi kum khat vel hani me kani kanu hian na nei ve ni tin hian a na chuna kal thina a hlo po tlem zok zok lo hle in kan kho sak po anuam ve pa ngai hle ani ngai to dang te nei in kan nu chon no pang zong zong ken ko lawang chuan ka ha thei hle ti hria ompui tu nu na zon mai choril ru ka kei po chuan poi ka ti chuan lo thu te ka soi ve a kan khor anom thar ompui kum som pokomi vel chu ompui tu chuan kan la ta ni ani hi apelin a mel te hi a thave re hle maya biak pon wamin among po azang ema ati lama chuan mizak zum tak ti vein kum khat vela nuwa chuan kanin nel to le maya kan nu la chu anna lama ain sor bingin zan lama la achaw thei sia nu panun kan han no na po arei ve ta khop mai soi chu ka soi chuak ngai lem lo na in mishing ve tho kania keila kan nu ai hian kalanaw ve zui bok nen tlangwal fi thatak lo ni chuna cha kom ve thin khop maya chutia kan nu na kalhana chuan kan fa pani tela school an kal dai thin sia kan no pang ber chia ina om thina ka che zia te chuan ka hop ti a hriat ve ngei po karinga kanom puinu ompui po chuan minong hnial lem lo nen achangin chhuna no pang mu thil lai ten nu panun chu kan mang mai thina chutianga kan ti tak fawa chuan hlo thona le in thiam lo na te ka chunga chuna ron thleng ve thina ma se angai reng chuan kan nun chun zom zel thowani kan nu hian a hre thoi ve de nge ni zannama nu panun kan han man te hi chuan ka zoi to thin riau mai ti te he hre ve a chuwang chuan ke ni po kan phim khur to khop mai tu khat chu na kala chutia akal bo hlana kan lo omdun lai chuan aron lu thut maya miron phok ta thut mai le keini la kan ham hai ani la ham haya amit tui te chu tla zung zung mai amit tui chu shuin police ka phone don tia ke chuan man mo takin ka man beta ompui po chuan miron pui ve nga la tumlok po ni mi alo chuan kan nu chu kan tha chu ni ta den mai arwang chu engtinga ti chi nge kan hreder si lo karina sutlumangin kan chhuwa tarengot maya atu ka chon ruang chu voi hal tur nin keipo chu kwang-bula chon ka trapna samaya kanom puinu po chu alo trap ve bok kan han vui zawa thakhat vela ve nuwa chuan kanom puinu chu nupui nei chu ka duwa ma se kan nu chu aboral na la rei si lo nupui han nei thot thot kha chi si lo wa ti chuan ka fa te bula chuan kanom puinu chu nu ti do turin ka hrila anni po chuan anti ve mai boka kan nu chung te lam po hi ka kho har hlau hian anron leng ve te ring boka anuam po anti thei khop mai thlani nu vela chuan thil dang lam deuh deuh thleng tran ta ni zana kan mut hlan te hian kan fa te ruma chuan thom hi oma kan valu chu kan fanu ate zok ano pang ber chu khum noi lo om te maya achang le kan fa te rum tang chuan thom te hi ram chuak thina ma se kan vain chuan engma om ngai si lo achang le light te hi amain aron op thut thut maya ompui po chuan a hlau thei khop mai voi khat kamu hil chu ka har hlol maya ka khumonga hian kan nu chu alo ding reng chu ka muwa ka phuna sangi mai
atu ka tang chuan kadam lo tangal char maya te chuan zebreng chu thain ka hreta lova kan nu chung te bula chuan kan thil ti dan zong chu ka va soi fai ta vek maya ani po chu mi lo hrethiam lova kan nu ngei po chu athana kalin ngai tam ka dila chuti nga kan ti nuwa chuan miron ti boy ngai to lovani karam wana ka thil ton kei hi kanu pan lai tang to ka paina a shwala min shwal kha kan vea ka kumanga chuan ka pa ve viu chuan ka ria ka pa hantila ramnama ka huai tina zo ka nima ome kumsom pasari vel ka ni hian school ka chol der to a keini hun lai te kha chuan kan khuwa kha thengtlang kholian lo tak in za or cha omna ania wangin zirna hi kanwarem em than lova lekha la athiam thei chi kan lo ni zok big lo nen school chu ka chol ma ve viu maya school ka han cholta ka chuan kan chung ko izon na chu lo nei kha ni maya keini thingtlang anga chuan ka chola tang khan ka pa hiram lama hian ka zui ve na sa viu maya keini hi kan khuwa ro chuan a kho sa thei pol takan nia ramwa nuam ka ti em na chan po ka pa in silai min lei sakwanga nia aramwa na te ka zui ve wa sa te po kan ka ve nual to ni achang le ka thian te nen sero kherin sawa te kan changa ka pa in kumsom pariati tin huna silai ka lei chahi chu imang donia ati kha ka hrenga ka tlin tu ka tang chuan ka thian te nen ramnama chuan kan kal wa ma se save dan te kala thiam no mai ba ka thom handim dan po kala thiam tuk lova ka pa hi chang hian ka zo ta achang le asa chana te ka zui ve poka unawa mi pa chhun kani poka ka pa po chuan min shwal tran ta tak taka na le ram hanwa tak chuan ka chak na zong kha abo vek mai ka hria voi khat ka thiam pa nen balhlamin sazoina antlan chu kanwa changa rin lo lutuk main ka kha ve hlok maya khata tang khan ramwai hi nuam ka ti thar le zual ta ni lolama chuan kan han chetla ta tak taka ramwak man lek lawa na kan han tho chuan kum top lam o len lai te wa chuan ka pa chu ramwa puya ka soma ka pa la chu alo nuam sam lo nen toy tora ani ma chia kan ven chu manin chan ka tum ta ni kala chan ngai lo bang chuan ka pa chuan chan dan tur te thang te siam na tu te min hril zung in ke po chuan uluk takin kalongai thabe karmaya atu karam chuak tur chuan ka in ring ta kan khotang hian ka chan tum na hi ahlal tuk lova dar kar khatle achan ve kalvelani karingani amun te ka thlen fel chuan thang te chu ka sa zunga ka sak zowa chuan sanu te chu ka ena no po thar deu chu alo ve nual mai ka phur ve khop maya ka nge po ka in ring hle maya chuta reipo ka thulo sakhi kinalem mai hiron chuak ta zal mai le analin ka thlung ngei po ka ring tlat maya chuta le kan ka pop maya niak pop hoi mi lo chuna le tok maya kalom nu tuk chu ka zuang thalo chu ka juk chuk chu makto mai hian sakhi chu alo reng lo maya amak ka ti khop maya ka hanjon kwal view po chuan thisene ro chu abo ve nuai thowa asa takai ro abo dai maya boruak chu ronin thakin aron ui thang tamur maya amak ka ti khop mai chuta ka sakhi ka ngi mai alokal pheya alandane ro adang lam khop maya ataksa chuan sakhi yang chi ania a mele ro chu mishing melang de henoma a mela chem e mai le ngal kan kap le thui maya treng nikin ngo chunga chuan atlan lu le dai maya sakhi po chu anu de luka chuan aron kan lea silai sona mana to lova miron be tamai ka hriat to ber chu ka tlu ti zong khani ka har chole me chuni na kalom to a kapa le ka chung de chuan mino thut chila zona mit meng chuan milo thira ma se kom dan nen chuan a in reman ti chi lowan yang min zo ta chuang lova kapa chuan in mu dan chu soya iron holuk thei si lova ka ngai thalova zandar som pakhat vela karon kala I thang te siam bula kha ni lo tlurek maya I pia de luka chuan I sakhi ka chu alo oma yom da nei thil ton chu ka hrethiam ngal maya
ke poi na ma kalo ton to wanga ni chumi ka to nu tang chon ka pa hian ke ma choram chua hi aphal tami lowani haram riana thil ton mak ke ni thian ho hi lo han ne lo chang po hian aram rian wam ti ve shim shimang kan nia akumang jong pon kan la upat lu tuk lo bang hian chung kon ma po na chule em kan nei ve ngai mi lova tuna karan soi tur po hi kan thian pa te bu hlap zo to na sazu thang kam tur kan kal chuma kan thil ton mak ve de mai karan soi do na kum sang ni som pathum ni taing ka shria kan thian ho ke le ka thian te pani nen sazu thang kam pa ri kan tum ve a jingkara chuan sazu thang te chu kan siama kan boi khop maya kan siam zo ta mo dia chuan ria thil tur telamin dor lama chuan kan liam le ta chuma dar som vela chuan chuakin kan thian pa te lo chu khuatang chuan dar kar khat kal vela nia tlangwal chakchapa ngai ta ne ro dar kar chan ve ai rei hret vela a thlen thei ome a mun te chu ba thlengin tlai dai lama chuan kan kam trana an lo om na hi a thlan deuh wang hian tuite po chu kan han choi kho le ri phota voi khat the vel kan choi hnuwa chuan kan du to ka kan han chol hadam le dewa ti chuan tlai lama chuan sazu thang kam tur chuan kan chhuwa ka kan kam zo ta mo tia chuan rei lu tuk lo kan chola khuwa thima thang chu zuk enin alunung chuan som thum tha vel chu kan ok o me atuk langa chuan thang siam bel kam chu kan tuma kan thang kha alo tlem deuh nen kan thang kam zong zong alo ok vek thei bik lowa ti chuan sazu kan man sa chu kan chhum hlua sazu tui hang hopa cha kom nen kanei chak to hlom hle maya chopo no rukmut kan chhuma kanei zo teu hle ani chodu rual ti taka chopo kanei thei phian maya muzai te kan han rela arei lawa chuan kan mu hil zui chu ni ngal maya atu kholo war cha thenin erong bolin a thenin tuite kan choya anuam kan ti phian maya cho te kan han eya choi khama chuan kan han mu le phota chonu hera chuan kan kam le tran ta mani lama in thang po atam deuh wang chuan kan tran ma khop maya ti chuan kan kam zo tia chuan dar kar khat vel kan nga ka athim fel ta mo tia chuan sazu thang chu kan zuk ena kan kalma tang toin kan phurin kan man tam chu kan ring hlom le maya thang kan zuk en chu le mak deuh mai hina thren chu alu chau te lo o ka a thren la a ke chau te o ka ke ni la kum lamana naw ti taka kan hlau ru ta phian maya thang kam po en zo lovin thlam lama chuan kan let le a erong te kan bola choi khama chuan kan muwa atu jinga chuan ho ngal kan tumani khono war chuan kan chuang ngal nal nal maya in kan thlen nuin kan variana lo nei tu kan thian pa pa ni bok chuan in rialu dona po khan in ngam dona mi te ka ti kha ka ti na chan chu lo kan nei lai khan karia ka voi khat thil dang lam deuh ka ton tang khan kariak le ngam talawani alo ti tam maya han ngai tu chian chuan kan thian pa pa te po kha bula kan chul lai ber pon riak lovin an lang char char thin kha nia kan hoa chuti yang thil te kan han rian nuwa chuan kan hlau ve em mai ni mi te nan to nang em chu ni lo ma se kan ton lai khan kan no pang ve bok e matin ni